khen van rim tak zari kha ron khale zanin chuna devin lo zil ve tote Noi nam nge ro heta lo thu te parte nge hei kan soi jing ta hle maya anin poinin to via mai theya ma se kan mangai wang vek che ania zari hi chu kop to lo top la kan du hle mai mi ni naw bulan lo soim dana phei chuan zari hian raksa kina sa hle ani oma drugs ti mi reng reng hi I kop hi kan phal lo reng reng ani chu baga hetiang ang ji ngai om reng chuanin I minga chetel ve nge ngeng ti hi sereng ro hetiang tlangwal street boy lutu jeri atiang ikop ngani chuan itop na tur hi alung chiat thla khopang se pe to lo heti hian ti hlor zel su kan thuoi lo chuan in nuam sangai lo hong ti ro I can't believe this. Etiang em chinga ni thiang ti garing lo. Oi te kan kikna khel cha ru to so te san lo ni. Avon nan to le ngal mi ti sak lu tuk ishan. Ngồi về gọi thú với cái con lỗ Ka ngoi lo bang. Etiang oi om le ni sa ve khat nai bren ka zai to lo bang. Ha tha lu tuk. Tao rồi cái số này Ivan Nicolo irui pe da lo ro Han poi tak em. nga tinga ni nga te mai se chung ko te kha ka Han sol tak em. mày chia tên tên mình giả lâu tụi không Ana em pa. ai nga po chu ni se mai se chung ko thak mai tu ngai na Ivan Nicolo ve parte ko la ne Kan te se la kwa kha rang kin pa te. ka va la ne kan se ri fe e mi chu na dang te nem hi heng lai te po he thi na sa me a kan jeri hi chu a rui thei thil ti hian na ti kholo to ni ber mai man poi tak em jeri hi chu